kal nat na ami kal chia lan chuan dan chang te kan soi to a ami kal le zun kong vel hi topic thupui sao tok mai ni a utuma chuanin thupui bi le soi bi po nei lovin aram chang dan angangin Zun Kawng Thu Nawi tiin pawimawh nia ka hriat rilu om te kan tar lo ni la mi Zun Kawng hi pawimawh maya kan kalte hi ni danga rem chang dan angin a thuk zo le chipia zo te pan kan soi thon nia in youtube channel dei ka siama christian la ta na thil pawimawh le tang kai tu te ka da thin do na ka channel te min like ka min subscribe sa turin kan hian ma sa chu ni a sa ber chuan zun I blok tur ani top mayam zun kan I phianin phinga zun om khoma hata phinga zun om khom hianin nat na fi om du na om the na tama infection om du bi kani chuan phinga nat na fi bacteria lu chuan mi Zun Kawng a te po chho zel theia kal te po nat na fi hianin a han thleng thei kal te han thleng chuanin mi Zun Kawng a hnai om te ka tiang ka enkawl lo chuanin kal chet te po thleng theia tin he ba ka thisana te po nat na fi te alut le zel theia chu tiang te ni phei chuanin septicemia kan tiang te po hi thil thleng thei ani a an chu zun ete kan I reng te hianin phing ti hol te po hi a chak lo ve tial theya in phing ti hol le phinga hriat na thazam chak lo wang hianin zun fet la te in zun che te po a om theya en te po exercise a tle ma ti zo om dan te po oma on dem cha he te ta po kana soi zel tur la soi zel don nia hi na chuan zana zum chuak sek hi kal chia kal thala mo kal nat na mo lan tan ti lan chuan na ani the ti hria ta poi mo le boka an chu kal nat na hi atira hi nen tin ma taksa na lam chuak lo thina kan kal na tho dan na tho thei na za asom riat hial po lo chata po ni se taksa lam chuak mi lovin aom theya tin kal pakhat hi paimai la pakhat zo poina function thei wangin kan hriat lovin kan kal hi lo chaman the ni abi takin zun thum le tisen sa ate enkawl lo hianin om duwa chu wangin kal nat na hi silent killer diseases antia ai tan tiran tin malam sok silowa anat na lo tlan chhuat to chuanin alo serious to lutuka dialysis te mo kal thlak te mo ngai to thina chuang in hei hi hria thanga ya tisen sa le zun thum dan takan nei pe chuanin zun te tisen te se po ti thin na tha tin zuna tisen na telem protein na telem ti te tin kidney function test te po ti theya urea level le creatinine level te sangem ti te engte hi akhat to ka test thina thakop mai hetia kan ti hianin kal chiat na kan ve thei ton ani in tuin tam ma that thu kan soi fo a masala tuin tam le lu tu ro alo tha chuang mi lowa an chu tui kan in tam tu tu kan bo ve khata tui kan in treu hianin thisen volume alo tama thisen volume alo tam chonin lung na tho tu tama akan lung a ha pha the in tui kan in treu khanin thisena sodium level alo tla hiama sodium mi hemi kan kal na tho pui tu hi ania atam tu ko mo atle mu tu ko mo hi poya wangen ve khata tu in teu khanin kal te pho alo khoi le thei dei ani wang kal na tho te pho
aboi thei chhuak kan tin than chu pawimawh na chu tuin tam pawimawh ting mai la kal hianin tui hi dakar khat chungin ml zariat aṭanga litar khat vel athli fi ma tlang pui thuin hei hi pel lo atha a ani chuanin dakar khata tui litar khat ai tam hi in loila athakop mai chuan dakar khata tui litar li le a ai tam te kan in phei chuanin water intoxication kan ti hi a thleng theia hei hian thina hial po a thleng the ni chuan a pawimawh chu tui in tam a tha taksa tan tha kim tan kan thasa kim tan tui in a tha vek asala ve kata tui in tawa thalo eng hi hreila tui in kherlawa po thil eya po ele ina po thil nga po ni sala ve kata ti tok thin hi thachi a bom kha kan tiang chi te tin ritla ka te po kan zo to aya tam kan an choi te hianin kawng her pal te poi a ola eng te hi poi thi tin zun lo chuak ani chuanin ip lawa zun ngal vat thina pawimawh zun kan ipatia phianga tui zuna omreng hianin zun kawng atai omtheina chance te pawh kha atam ve zela heian phing ti hol te chaklawa nerve te pawh chaklawa zun fat te kan nei theia kan mi ti hol chaklo chuan zun fat ba ka zun che te pawh a ol thi kha du tok mai la un rem changa zun kawng lam te kal lampang chang te chip chia zokin kan la soi le don ya